thir tu te in zawa in chi bai le ve kule ka video te min lo hlut sak thina like le comment min lo pek sak thina wangin in chunga lon thu kan soya chuan ka channel la subscribe lo ten khongoi ta min lo subscribe zel turin kan so mol bok chewani chuan hela kan hmuwa fang ma a hianin alung oma so thing lung nen khain ang renga hata lung om hi chuan heta hianin super perfect long top te chuan heta hen media ka keng boka in venan ka dai lo thuta mana ti mai in chuan hela hianin novan ka nei boka novan hi ka du anga chak lo wangin ka mang du wak lo hela hen ka da vel mai maya chuan heng te hi le redomil le hi heng lo super perfect mix kha khoi hian nge thok chak ber ti kha panganga hianin experiment nei vela shim kan duwa chuan hela hen bleaching ka da boka bleaching te po hi kati don ani comment tam taka bleaching a tha bleaching in lo enkol vera u anti a maro chu kan soidu chu bleaching hi ala omlu to ka thai enkol na tura siam ani lova chu ti rual ro chuan heng bleaching te hi fungus na shik le bacteria na shik control nan le ti hlum nan chuan thil thalut tuk mai ani a thai enkol nan ro chuan mi thiam ten an fak lawa a chan chu he bleaching a hianin al lutukha atamani leichi ai pona ala chipa ngai ai po hian al de ni chu wang chuan thai zung le na ati troi thei wangin thai hmuna hi chuanin an fak lo ani ti rual ro chuan then khat chuan an mang thawa dal deuin an kapa a thalutuk ti an oma a tha chuang lo reng ti pon oma kha chu damdoi man dan thiam le that pui kha a om ve shim bokani ti ta kha kan zep le duwa ti chuan ka so thing huna po hianin bleaching hi experiment nei ka du shima ka so thing hun hemi tham nunga te sonin pithiam na wanga so thing tu kung som vela om to a chulaya chuanin bleaching hi damdoi dang tel mi lovin ka apply anga adar zel lova alo omani kha chuan na kum zela khana man tlak don ani alo dar thawani chuanin a man tlak don lowani ti te kha ron lan tir katum dona chuan he kan hmu ang hian heng hi a tir te a ridomilin ka venga ti chuan hna pui a ron chua ka veng le a ti chuan nu pui kan hanla a nu pui kan zo a tuisenin leaf spot mo a hna rau heng ven nan hian control nan hian ka kap chuak ta feka ti chuan ka atanga tu ni kar thum na don ani thole to a then hi chu karli ta khatte po avei to ni an ridomil le perfect super khan apum pui hian ven chu vek katumani chu tuna hianin pithiam natna te le ran nung awanga so thing kha chia la tam lutuk lo ma se chepal lo om thei ani a tin khang te po kha lo tui mek thei so thing na lo tui mek thei te kha an ni ve thina wangin khang control nan khan kan mang don ani a ti chuan so thing mun lo nei ve thin te le lo ti ve thin te po in ka enkol dan a thani a ka hriat hi kan ron share cheu ani a ti chuan September salai hol vela kan han check le anga so thing ni chu pal ni lovin ven turani vil turani anat na hi kan kal lo kar ni ni khat chung le khian alo darwak theya chu wang chuan a vil ve de tho turani fang ma alung om kan ti kha kan la chu kanga bleaching ten hove reng em ti te po kha kan tilang le thei tur angai ta ila a tha ome ti chuan hei heng lai hi ka so thing muna chuan arau na salai ve ni a leaf spot mo a hna na kha ma se soitak ang khan ridomilin voi ni ka veng to a chumi hnuwa tuisenin ka veng le to a adang tu kala kap mi lawa keima hmu dana hi chuan adar ni hian ka hrelawa alangai renga tin so thing nei te na kan hriat tur ka du chu atama hian tam chi ni chi thuma oma hei heng te hi chu atam po lo ti ila atik ve thawanga maro chu thil poilu tu ka ni lo ni hei abula troi pha lawa heng hi ti chuan ama ero chu a hna ber a that lawa anat chuan abul kha siam tak thei lawa anat ma bul lo siam to angkha khati ang kha na oma taklu tukin a cho thei lawani
chumi ni wang chuan ven ve tho anga ya azik thar chhuar reng thowa azik thar chhuar reng ma se aron chhuwa a hna ron para piang kha akan zel chuan na shikina bo zel chuan ani tur anga ni theilo ni ti te kha kan soi du a heng te hi ven tho tur ani ridomil te pona ven thaya chu wang chuan heng dam doi te hi chu mani pon azir thaya tin agriculture mi thiam tam tak kan neya kan mi thiam te soile kan mi thiam te kan ronina min chote po kha a man tlaw ve kan ti te kha kan zep vele du shim shima ti chuan heng lai na raw rim shim hi chu keima so thing bi ka hi chuan ka wangai thaviaw ti na lam ni lovin ana dan ro rowa ka hlau thong lu tuk lo ani heng te hi chu so thing ro tur ron in tran tir mo fo wang chawa so thing na ro hun angaron omang deuh kha ni a maro chu heng hi chu atak lain siam pu tling lawa chu wang chuan a hna te hi chu vem ve tho tur ani chu ti role ro chuan he tiang ringota alo eng ani kha chuan in hlau view tur ani lo chi ai view tur ani lo so thing chet der theina ani lo ve ti kha kan zep vele du ani ti chuan fangma apangang kha kan la chuk anga botol chhina ha kan da anga khoi ber nge a huat novan media perfect super le redomil le perfect in cho polte bleaching te kha anon tilang le theitur anga yang ole hei ti hian pangang hi kan hu the ma hi ti hian hi fangma lung kha kan kher chuaka pakata hian pahni zel ka da a ti chuan hi so thinga lung nen khain ang tho ani so thing tuna abul lung pi thiam na wanga troi lung ne bacteria awanga troi lunga khan khu tho khu oma ti chuan hi an na chevek ani helai hianin engdam doi nge thok chak ber novan hi insecticide ani thawa ti chuan perfect super hi contact insecticide ani vele a ti chuan helai kan hmu ang hian hi media ania systemic insecticide ani boka ti chuan helai kan hmu hi ridomil le perfect super ka mix khani boka ti chuan helai hian bleaching kan hmu boka heng hi engber hian nge a huat ti kha kan ron entir tum ani a ti chuan along to phian kan leidon lova farkhat angvel hi tui hemi chan ve vela hianin kan hmangang helai chan ve vela hian dal thei ang ber kana kan pol ang hisab vel ang tur khanin ron siam ka tumanga chu ta hian kan leilu tanga ti chuan kan leilu na tui kha kan paile nga langa enge a tho dan reng ti kha hriat kan tum don ni ti chuan ma sabera chuan bleaching hi kan ti ma saberang bleaching hi chu fark ve thei lo wangin ti khon khu tuya kan mix anga alongin enge an don ti chuan hela hian tui oma hi o kola bur chin ani a hemi khat thiang ka pol don ani ka polanga luk deuin tuina khon kan mix anga som du lo lu tu ka bleaching hi ti khon helai hian helam si ber hi on yang hi bleaching khan ti khan lo in chi se rei lo te flow kan ka pon rei lo te tal hi chu a chi ve ni heng insecticide kan ka te po hian a chi ve chu wang chuan hi engemaw ka dar kar kha azu chi chuang lawa minute ni khatte hi chu a chi ve kan ni ti kha hriat tur ani a chuan hei tui long kan leita a ta hian novan kan apply le ang hi novan ani a novan hi nge an reng kan ti le don ani arim hi a che me ma heng hi hei phei chu kanun phung hi ti buai ve kan heng novan hian arim a chelu tuk hi ti chuan ta po hian kan far zewanga ti chuan novan kha chete kan far ve le ang far ni ang vel khu ti khuanin kan mix lenga ponguk maya khu
ti chuan helai he man le liang hi pangang hi ala oma ti ti o ena shom mai thei phezuk zuk mai thei a ti ro le ro chuan hei til ve ve hena oma kan le liang no van ti chuan hi ka tleu zel ani hei ti hian ka tleu zela ta hianin media kha kan ti le don ani tleu fai nuwa khan hei hemi khathian tui kha kan suk le a ta hianin media kha kan ti le ang hei media chu kan han hong le ta a systemic insecticide ani a ti chuanin far ni emolek kan far le ang kan far le ta a ko bong na terong angena ponghal ngui mai ni ti chuan hi helai a he kan ti le ang hei an nakal hi mo ta he kan le liang ti chuan kan tleu le a ti chuan anga ya bok kan da le a Coca-Cola bur chin bok khan chin khat kan da le a Profect Super kha an thor ve le don ani ta hianin far ni emolek kha an thor ve le don ni to kang kha ti chuanin hi kan mix lenga hei chu hei arong po khu adang ai khan arong hi abong te rong hi tak bi khani chuan khu lawak ru mai khu helai pangsira po hen khu khata oma khu kwan khu kan chi liang hi Profect Super ani le a ti chuan heta hianin Ridomil le Profect Super mix kha enge an ve reng ti kha kan chi liang hei pangang lung kha ni khu an la nung veka ni khung khu ti chu kan chi le ta a ti chuan bleaching ami kha chu kan pai tawng tui kha tui hi kan pai anga bleaching te chu anoi dewa wang hianin atla fel fai vek thei lawa kan hre thiam tho tur anga ila ti chuan hei bleaching ami kha ni ta a ti chuan hei hi novan kha ni le a novan po hi kan pai lenga ti hian tui hi omlo thei sham turin kan ti anga ti hian hei hi novan na tho kha ni le dona ti chuan hei hi media kha ni a media poi kan pai le tawng hi novan ami kha hela hian pakhat chu lo ta tha a maro chu hodeu nge ni chet ta lo reu mai hei hei athi der ani hei chu novan ka thak kha ni a hei kan hol vela vil po vil lo ti chuan hei hi media mi kha ni a kan pai lenga tui khule hei media ti chuan hei hi kan pol nun ber Profect Super kha ni ta arong po hi hei abong te rong bi khu tu kani chuan hei poi kan pai lenga chan chhuat a hen tengan lei bo mai a cameraman kan ei silo rem dan anga ka zon ve nga ya khu tami khu po khu ni a tui hi atla hul vek thei bik lawa hei helai ni hi ni boka ti chuan hei hi Profect Super ti chuan hei hi Ridomil le Profect Super mix kha ni kan pai liang arong po dang dewa hei chu tam do ye zirzel khan arong hi dang ve ni hu hil thain ta sia chuan hei le Ridomil hei hi Profect Super ani ta a ti chuan hei hi novan ani a bulami hi media ani a tian an tar lang tel nakina ka thei takin ti chuan he lam si berani hi bleaching ani wang khan bleaching hi da taila ole ti hian minute ni vel ni chi vel ni in ka sia ti chuan kan mu ang khanin a chi na tui kha kan pai vek ta a reimak lo theu kha kan han chia Ridomil le Profect Super mix
ani a hi chuan perfect super long to pani le a media ani le a nuvan ani le a chumi hnuah bleaching ani le ni heng hi ran nung hi an thi nge yen ti kha kan zu hol don ani hi kan en masak ber tur hi ridomil le englo impol super khani a ma se hei chete chuan an la che ni kan hu thi mo an la che dei fe ya ma ro chu an hotura ngai ta ila ti chuan super hi perfect super hi kan hol vel china he an an thi ei chu thi tluka ka nga ya ti chuan media ve thung hi hei pola che ate zok hi la che ni chete in hei tian hol deuh hian ma se ataksa ko chu a chewek to ang a ho ku ala lem kuma a ho thawa ti chuan novan hi chuna thina thi to khani a novan po he thi a ka nga ya ti chuan hi bleaching khani a kan hol dewa a chau chun chawa hei maro chu han hol deuh hi chuan hei chete chuan an la che ve thawani hei po hi a tha ve thawani hi al deuh tlem a tak deuh phei chuan a thang nge dona maro chu thlai zung le bul kha ti troi thei awangin fim kurero nga yang ti kha an soi le tuwa hei hi media ani a chete la che a hei hi chu voi le khata an laptop big lo zoi thi ve tur thau khan nia ti chuan perfect super hi ho berning ka sia hi kan mix khani a perfect super le ridomil kha mara chu lo dal deuh to a heng hi chu an hove ka chu ti rol chuan ka fakta ber chu hei a strong ber ani hi adang po hi thathawa novan po thi a media hi ala che a oma perfect super hi an thong veka ti chuan hemipol hi perfect super le ridomil bukol pol hi han chu nai to wang khan alo dal ve deuh tok nen maro chu an la che dewa hei po hi an thivek don ti hi ching takin a hmu thei ni ole khati zong kha heng kan han tarlan media novan perfect le ridomil te tin bleaching te experiment kan nei chu ni se kan soi le do chu hei hi insecticide ani lo ani fungus lampang mo fungus muar nat na rit that tu enkol tu veng tu ani a ti chuan hei hi chu ran nung troi le pangang azung lo ei chetu le azik lo ei chetu pangang ang thana kha ni a chu ting chuan hei poi ni a chuan bleaching hi kan soi ta kan khan thai enkol na tura siam ani ve lawa chu ti rual ro chuan fungus rik le bacteria rik tan chuan hi tor hle lom lutuk ani a throi hlum vek thei ani chu ti rual ro chuan so thing huna apply an tam to a tha tian oma then khat phei chuan an pol tak lutuka kg khathi gan khata ten lo manga an so thing an kap troi veka khating tur ani lawa so thing enkol na kan mang don ani chuan 2 liter khata gram khat bak angai lawani chu tiang khop chuan alani chu wang chuan engte hi agriculture mi thiam te chuan so thing enkol nan an fak lawa tuma an chaw lawa maro chu mani rem hriat na kan lo mang ve ni chuan khati angvela dal khan man turani kan man tak lutuk chuan so thing kha ai che theya kang che theya troi theya chu wang chuan mani hon thai kha tam takin kan los pha theya ni ti te kha shreta ila video kan thira tang hian thir tu ten kan ngai dan kha chu kan lo hrol mun thiam mai ka ringa pangang khu chu an thi vekani maro chu keimana ka chi dan kan ngai tu khan novan te kha chu ka chi rei deuh hlek mani chu ka tia media te po hemi
tui ka siam zo meu hemi tui ka siam zo meu ka chon heng ka chu minute khat dong khan alo in chia tam bik to ni tui kha ka pai rol vek si lawa tui kha ka mix rol vek box si lawa chu wang chuan super perfect hi perfect super hi chak deuh berem mani chu ti chu kan ngai tu mai ke mana a result ka hmu dan chu ani ole thlir tu te in zawa in mang tha le